Pu Lalnun Thanga thingfal a huan a serthlum huan kan thleng a hei hetan he tanky pawh a nei tha tah te hian nuam deuh a insuk theihna a awm a ni hei tui khawh lut lian hle mai awle awle hei hi serthlum le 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 hei eee turun dawn hle mai khu tak te te a la phun a la. Eh puitling lo te pawh khu awm teuh a khu khulai te khuan khu tomato tomato pawh a nei tha hle mai hei aw hei tah ten bean te eee an lo na mai lo hle mai lo bei nasa a nih hi hei umm he lamah ten hei khu khu hei thlam a nia umm hei hei eee hei an lawh nual tawh an tia an serthlum hi. An lawh nual tawh nain hei ti hian la eng tuar mai hei a hmin chho tawh a nia engmaw chen an hralh tawh a hei hetah te umm eeee umm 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 le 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 khuuuh ah khawn hei a hmun te hi tha em em mai leh nghal a hmun hi nuam a hei zawl dup mai a. Eee le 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 kan kal lo ang tih van hlauh em huan an lo nei tha hle mai hei umm umm hei thlam ah kan han lut lawk a umm umm le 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 hetah kan han chhuak leh lawk ang a. Umm eee hei chu bean te kha a chhakah khan in englo tomato te an ching a eee a chhak lamah khan theihai te thei chi hrang hrang te kha a awm teuh tawh bawk a hei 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 pui hle mai ropui hle mai. Hei a karah hi hmun phiah awm nual bawk a a hmun a nuam si hetah nakinah kan la fang kual anga kan la ti lang zel tur a ngai ang ropui tak a ni ropui tak tunlaiah chuan hetiang hi theirah huan tha hi a vang em em. Tawh a hei an lo nei tha em mai an lo bei nasa hei kum 15 an chin tan tir atang chuan kum 15 a ni tawh a ah a chin a lawh hi a lawh theih hi kum sawm bawr vel an tia hei kum nga vel chu an lawh tawh ni awm tak a ni.